Tunah hian LRM Covid 19 Isolation Box ah ka awm mek a, kan result kan hre chiah a, kan lo positive ve a, kan pa hian kan fate result test nghal law law turin a zu hruai a tihian ka lo nghak a ni. Kan venga kan inbul bawr vela containment area a an han puan hnu phei kha chuanin hri hian min hnaih tawh hle a engtik nia emaw chuan kan la kai ve ngei dawn ni hi tiin rilru lamah nasa takin ka lo inbuatsaih lawk a, chumi avang te pawh chuan aniang. Pathian thlamuanna result kan hriat ve leh khan keimahah a rawn awm a, naupang te tan chhel tak leh chak taka ka awm a ngai ni tih ka inhria a, chuvang chuanin rilru te pawh zangkhai thei ang ber leh anmahni pawh lo chiau au a, lo hnem zawk tur ka ni tih ka inhria a, heta ka awm chhung hian Pathianin min pawl nasa em em a, chuvang chuan thlamuang takin kan inpawm thlap a, chi ai lo leh khatiang anga rilru fim pu chungin ti hian hun ka lo hmang thei a, ka lawm em em a, kan kai dan hi positive contact kan neih hi ka hre lo a, amaherawhchu July nikua sanghnih 21 ah khan Covishield second dose vaccine la turin kan kal a, kan lak a hun tawh sia, kan vengah an la tih loh vangin hmun dangah kan va kal a, kan nupa in. Chutah chuan fimkhur theih tawpin kan fimkhur a, tah pawh chuan spray te nen ka thutna tur apiang te kha ka kap a, double in mask pawh hi kan vuah a, chuan kan kut kan sanitize reng bawk a, chuti chung pawh chuan Khawi emaw lai engtik lai emaw te khanin hri chuanin min lo luhchilh aniang chu. Ni 12 vaccine kan lak atanga ni li ni ah chuan ka taksa te rawn na a, ka khua te rawn sik a, ka hnap tui hnar ping tin lu na em em mai lu hai hi ka rawn nei bawk a, tin ka rimhriatna te kha a rawn bo tan a, chutah chuanin. Kan pa bulah hian ka kai ve aniang a ka ti a, ani chuan i vaccine lak vang zawk a ni lo maw? Chu bakah nang te chu hetiang hianin i awm fo a min ti a, keipawh chuan a ni dawn tak e, vaccine lak vang aniang ka ti ve mai a. A tuk ni 13 ah khan ka chau zual telh telh a, chuan ka che thei tawh lo, ka taksa chau lutuk ngawih ngawih kha thutthleng seiah khan. Ka fate an online class neih te lehkha homework vel te zirtir a ngaih tho vang khan tah khan hmu chung khan ka vil pah a, tin kei ngei pawh video a class lak a lecture te pek ka tum a, amaherawh chu ka thei der lo a, ka mu char char mai a ni kha tah khan chuan ka hrawk te kha a rawn thip a ro em em a, tui kha ka in khawlh khawlh a bottle khat kha amaherawh chu a ro kha a reh thei chuang lo a ni chutah chuan ka ngaih tha tawh lo tak zet a keimah hrim hrim hi kum tluan a allergic sinus nei a hnap tui leh taksa na them thum lu hai ang nei thin kha ka ni hrim hrim a covid hrik pawh hi kai ka zuam lo em em a natna hrik la hma ka nih vang hian kan fimkhur leh zual a tin naupang kan neih avang hian kan fimkhur em em a. Amaherawhchu tun tuma ka nat dan hi chu a rawn dang a rimhriatna ka nei lo tel a, tin ka dang char lutuk te khatiang te leh chau ngawih ngawih kha khatiang kha a nasat em avang khanin a tuk ni 14 zingah chuan ka test a ka lo positive takah chuan a pa hianin keipawh kan test ve nghal law law nge a ti a, ani pawh chu a lo positive ve ta a. Symptoms ka neih vek avang khan min thawng lem lo a, chi ai lo turin Pathian hnenah rilru tawngtaina ka nei nghal a ni. A pan naupang te va hruai a, hei result an test tur te hi an tawngtai thlap a. Hetianga hlauhthawn awmah an awm a ni tih an inhria a, an thla phang a, Pathian auhna chang an hria hian min ti lawm em em mai ni. Samuel-a pawh sakte a lo lut tawh a hei sakte hi lo lut tawh a a ngaihtuah ti leh mek Samuel-a pawh positive a nih chu. I lo i nang pawh lo awm ve tin nih kha tiraw a na tiraw hriau mai baite kha tah khan lo va thu rawh tah khan a na maw aw a hnar ah an hawlh che maw a na maw tunah Lalthamawiin ti leh dawn aw Lalthamawiin ti leh dawn umm Lalthamawi hnar an hawlh leh mek a maw. Aw a na em bawihte an hawlh kha. A ngaihte Gracie chu a ni lo lo thu rawh le bawihte a na em Gracie chiah aw a upa sawn ni dawn sa Gracie chiah dam a nih chu engtin mah ka awm lo tia Gracie chuan a un ti leh dawn mek saw a hnar an hawlh leh dawn a un hnawh ta a un hawlh mek saw. Hetah hetah hian hetah hian baite a u te bulah khan thu mai rawh eh eh hemi chair ah hian thu mai rawh a na mi baite a na em a Grace chiah dam Grace chu engtin mah ka awm lo tia zinga tho pawn. Hriau mai baite a na em maw a engmah ni lo baite kan inenkawl ang dam leh vat mai ang thian zar ah maw e lo kal ve suh se lo kal suh se nia a u pawh a awm i a u pawh maw. Grace chiah hi positive ve lo khatah sirah khan ding rawh khatah khan a ute bul hnai lo a aw thei berin nangmah ber kha kan isolate che ngai dawn nih kha bak zawng chu aw le Grace chiah hi positive lo mah hi kan isolate a ngai dawn a. Grace khu savam bawm ah awm angai a positive ve lo a maw. A u hi luak te chhuak tlat a rilṭam tawh nen maw min khung reng bawk sia hei pawh ka tui hal lutuk darkar li vel tui ka in lang bawm ah khan min khung a maw tui ka lo nei si lo. Hospital a kan inah kan haw daih ni e. Kan boruak tawn chhoh tur a na mai dawn loh zia ka hria a, ka panic lo a, tha taka plan mumal kan kalpui a ngai ni tih ka hria a, chuvang chuanin tihian kan dawngsawng thei a, kan result chu. Nu leh pa damlo naupang panga a u nen Kan nula pawh hi a vei a, chuvang chuan an zavaia enkawl tura kan intih chak nasat a ngai dawn tih kan hria a, rilru tawngtaina nen Pathian thlamuanna chang chungin in lam kan pan ta a ni. Tun dinhmunah pawh hian kan dinhmun naupangte ho nen chuan a tha tawh hle a, Pathianin tawngtaina tam tak kan dawn te avangin a ngaithla a, a chhang a. Kan lawm em em a, min tawngtai saktute zawng zawng chungah pawh lawmthu kan sawi nghal ni se. Amaherawh chu recovering stage ah kan la awm mek a, intawngtai puina kan mamawh em em a, kan lo negative leh vek theih nan min dilpui turin kan sawm cheu ni. Covid 19 hripui laka kan dam khawchhuah theih nana naupang te nena theih tawp a kan beih dan video hi rawn dah leh ka tum ang next ah chuan. Ani leh nang mai nei dawn em? Pe lui dawn tho tho che i ei tho tho ngai dawn. Kan en lawk school chuan a rawn thu chhuak rum rum mai. Chu kan nei thlan vek. Bye bye apa. Dam takin lo haw leh rawh aw. Bye bye. Fel deuhin kan lo awm ang ti ru. Bye apa fel deuhin kan lo awm ang.